Tunah hian ropui khaw chhung kan lut dawn chiah a, chhite kawi a ni a, he lampang hi hmar lampang atangin kan lut thla dawn a, hmar lampang atangin helai hi kawi khawp mai a reuhin a, motor a lo kal lo tur a ngai ila et a lo che deuh mai thei a, min lo hrethiam ula chuanin ropui khua hi. In zahnih bawr vel chu kan niin kan hria a, a nuam em em a ni khaw chhung a fai tha a, aw tunah hian biak ni te kan hmu a ni umm tunah hian kan kal zel anga vawiin tlai chu cycle in kan ride dawn a ni Nicholas i pa in lo haw ruh ti tunah hianin hei tlem in khua hi dur deuh hlek a min lo hrethiam ula. I pai lo haw ru ti khua hi a dur ve deuh a, tlemin a nuam khawp mai a boruak chu sunglass ka bun dawn mawn chu aw ka ti deuh a marawh chu ka bun leh duh lo a umm cycle ride vawiin tlai chu cycle arch kawng hi a bi bauh loh chuanin en a nuam ang a kawng hi a lo sawt deuh hlek chuanin. Tlemin thlir a nuam lo ve deuh hlek mai thei a, kan camera kan camera dahna hi duhthu a sam chiah lo ve deuh bawk a, hei kawng a bawl deuh khanin a sawt ve deuh tawk tawk zel a, chu vel chu an lo hrethiam ngula aw veng lai kan lut phei a, hei kan in kawt kan thleng dawn hnai a, tunah hian vawiin tlai chu exer kan la dawn a ni umm. Tunah hian hei kan inzawn kan thleng chiah a ni tunah hian kan inkawt kan thleng a kan tlan zel a hei motor lo ding neuh neuh a awm a a lum khawp mai boruak hi maw umm hnathawh tul hun lai a nia mi hi tam lo khawp mai khaw chhungah hian maw inah mi an tlem hmai hi ka hmel a lang tha thei lo mai thei a chhan chu. Keimah hi ka dum deuh mai bakah hian ka dum mai bakah hianin ni ni em loh zawngin kan tlan a tunah hian a thu zawngin maw a thu zawngin kan tlan a a nuam khawp mai boruak hei refresh refreshing an ti mi sap ho in tiang kha a ni a hei umm a nuam dawn khawp mai vawiin tlai chu. Hetah hianin i lang lo ang aw aw hei ball an lo beng a ni chuanin hei ei hausak kan kal zel anga tian chhim lam panin hmel hi sawi tak ang khan a ni em loh zawnga kan awm avang khanin tlemin a thim deuh maithei min lo hrethiam ula. Kan chhuk zel anga tian a nuam khawp mai, a boruak a dai nuam, boruak dai nuam tak a ni. Kan va tlan chak vak lo ila camera te hi sawh thla dawlh mai anga tiraw. Ni ai chuan maw ERC i mit a mawi star ni ka duh a ni Ngaihtuah lo che hian ka awm thei lo a ni Tiang min sawm teh engtikah ngei her chhuahpui dawn duh thusam Shooting star ka duh thusam kengtu RC Awi aw i hmelthatna leh duhawmna. I siktu che ngaidam a, i awm lohna hmun a piang chu kaw harhna. Hmunawm a awm lo, i awm loh hian ka ṭawmpui ang che chak lohna, i nei ve si lo ṭhat lohna. Ka duh leh ka hmangaih ber siamtu tih lovah chuan hlim reng ang che aw, nui reng ang che aw. Eng zawng zingah hian i mawi ber vang sang a mawi tel kar eng arsi ni ai chuan maw. I arsi. I mit a mawi star ni ka duh a ni. Ngaihtuah lo che hian ka awm thei lo a ni tia min sawm teh. I pe lei thinlung min hlan ve la hmangaihna lungngaihna min thlen lo la ka pe ang che hlimna ka patsan lawng che tha hian arsi patsan hma zawng kut maiin ka chelh lo che a ni asin ka thinlungin ka ngai vang lo ka thinlung neitu hria se aw ka duhzia leh ni e beisei thlir chungin ka chau i lo piang ve hi pawi ka ti thin a chang chuan ka lo piang ve hi. Eng zawng zinga hian i mawi ber vang sang a mawi pe ka eng arsi ni ai chuan maw I arsi i mit a mawi star ni ka duh a ni ngaihtuah lo che hian ka awm thei lo a ni tia min sawm teh. Tuina len kual vel mai mai i kar tu awm lo ang maiin i tel lo chuan ka hring nun nangmah i tawk a ngai lo ve kuan chawm ka hlim a ni i dam a ni ka hriat hian ka Eh. thei lo duhin. Ka record a maw ka tia luang pawh chhuk ka tlan lai zawng zawng pakhat mah lo in record lo a a ho thin khawp mai et trace video siam hah ve nena pakhat mah record a lo kal lo a ngaihna a awm lo reng reng a dang ka video kha a lo in record em ang chu maw hei khaw chhung kan hlat tawh a thian ho a pang zawl vel thleng va ride a chak awm khawp mai a ina ih mahni chuan a peih awm chiah loh deuh a hei ka cycle ken lah hi gear awm lo kha a ni bawk sia. Pump a hahthlak ve reuh em em a maw? Hah tawh teh mai nia hei. Keimah ka in fit loh lai a ni bawk si a. Hei thian ho in hma deuh vek vawk ah pangzawl vel thleng va ride ila nuam tur a ni. Saw laia ka record a maw ka tih pakhat mah lo kal lo a. Hei a uiawm duh khawp mai video siam ve a pawimawh lai kan thil sawi te kan hre leh tawh thin si lo a. A lo in cut vek mai a, marawh chu pawi chuang lo tur ang hai ang. Hei i patling te milo ti nge ka hmuh hmul neih vang mai mai hi nia. Uh tunah chuanin eng pawh ni se aw tian zai in play pah angah khan lo ngai ula maw hui hui te te hui hui e. Tah hian kan chawl lawk ang a, kan chhuk leh dawn u nia aw a hahthlak em mai minute khat chawl lawk ang tah hian hei a view pawh a tha a view pawh a tha. Hai hui ham a. Ah heng lang chiang chuang lo ni hmel chhel tum a maw ni sa lo bawk sia action heng camera ho hi chu light eng hi duh ve riau a eh a lum tawh khawp mai ina. Tui kan in lawk ang aw. Eng zawng zingah hian i mawi ber vang sang a mawi tak a eng arsi ni ai chuan maw. I arsi i mit a mawi star ni ka duh a ni. Ngaihtuah lo che hian ka awm thei lo a ni tia min sawm teh. Engtikah ngei her chhuahpui dawn hmuh Thusam, Shooting star ka duh thusam kengtu arsi Awi aw, i hmelthatna leh duhawmna I siktu che ngaidama i awm lohna hmun a piang chu khaw harhna Hmuhnawm a awm lo i awm loh hian ka ṭawmpui ang che i chak lohna I nei ve si lo ṭhat lohna ka duh leh ka hmangaih ber Siamtu tih lovah chuan hlim reng ang che aw, nui reng ang che aw. Eng zawng zingah hian i mawi ber vang sang a mawi tak a eng arsi ni ai chuan maw. I arsi i mit a mawi star ni ka duh a ni ngaihtuah lo che hian ka awm thei lo a ni tia min sawm teh. I pe lei thinlung min hlan ve la hmangaihna lungngaihna min thlen lo la ka pe ang che hlimna ka patsan lawng che tha hian arsi patsan hma zawng kut maiin ka chelh lo che a ni asin ka thinlungin ka ngai vang lo ka thinlung neitu hria se aw ka duhzia leh ni e beisei thlir chungin ka chau i lo piang ve hi. Pawi ka ti thin a chang chuan ka lo piang ve hi. Eng zawng zinga hian i mawi ber vang sang a mawi tel kar eng arsi ni ai chuan maw. I arsi i mit a mawi star ni ka duh a ni. Awle hei tunah hianin kan ram mi pasarih thihna video ka rawn siam ngun na deuh bulah khan ka awm a hei ih a nuam khawp mai lai hi view a tha a ih chawl pawhin tam thei khu lai ih kan ram kan neih lai ni kumah pawh khanin khang kan neih lai pawh khanin hei helai hian an chawl reng nitin khan chawl tawk khan awm reng a maw a nuam a helai hmun hi Pangzawl leh Rawpui inkar a ni a hei ni hi a la sang ang reng khawp mai a rin aiin Kan lan dan hi duh aiin a nalh lo maithei awm lo hrethiam ula, hei ih tunlai hna kha thawk tlem deuh hlek a ka fit lo sia ka tia vawiin tlai chu tei chhuak a ih lum khawp mai thlan pawh tla hluam tawh mai chuanin umm tun video hi chu youtube ah ka dah ve hrim hrim anga view a tam dawn lo amaherawh chu kinah dah that ve hrim hrim ah khan ka tia. Dah that ve hrim hrim ah leh keimah hmel tha min lo tih tute en ah khan keimah hmel tha min lo tih tute en ah khan ka duh ve hrim hrim a, hmuihmul hmuihmul hmeh hma meh hma hmuihmul meh hma video hnuhnung ber te pawh ni ve thei a hei hmuihmul duh lai chu ka zuah chhup a i va patling ve te pawh min ti thin a mi hian maw ka patling reng bawk a chuanin tihian kan haw chho dawn hnai tawh ang a. A chho khawp mai heng lai hi pump chhoh deuh ngat ngat a a ngai dawn a gear a nei bawk si lo a sawi tak ang khanin chuanin kan chho ngan a chin khanin ih aw kan thiante khan lo ding zuai a amah chu video ah khan kan ti lang ta lem lo a umm kan ti lang ta lem lo a a pawi lo tur a ngai ila chuan ih Video hmuhnawm deuh class deuh deuh he a rawn chhuk dawn a ni Lilzo hla nen maw Lilzo hla nen aw lung a leng em mai kan ti ang aw engpawh ni se motor a rawn kal zel bawk sia kan chho dawn ang a ka inhmu leh zel dawn nia kan chhuak chho leh chiah a. Suang tuan a luah tu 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 che kar a ka tan par vul ka nghak reng che rem ve se bawi ngaihtuah a beiseina nei chungin i tan ka hlan a ka hun leh ni min nghilh suh aw lungrun a riang hi kawp te leng leng dang te leh si ar te khi. Thar chhuak lai i vei lam bun tir che ila i hmel hmu chakin ka tei tam min chhai san suh khaw ngaiin leng dang hmel dang ka duh lo nang lo pangchang an ti turin ka chang bei rawh i tan tiin ka nghei tawh ka nghak rei tawh che kawptea intin an leng e kawptea intin an leng e. Suang tuan a luah tu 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 che kar a ka tan par vul ka nghak reng che rem ve se pawi ngaihtuah a beiseina nei chungin i tan ka hlan a ka hun leh ni min nghilh suh aw lungrun a riang hi kawp te leng leng dang te leh si ar te khi. A rap ve tan chauh a high school a luah zo ngei ka thinlung thlak danglam vek tu ka nunphung leh lai rual a naupan that leh i phur a rit lo in nghat teh ka kiang ah biang no mawi taka in hmeh biang sum i mawi tawk khal leh thau in kar a chum ka nghak a school bang hnung lama mi kal pel a ka lam lo pan thinlung ka hlan nghal hmel thei tan a tam lo zali sawmhnih i rilru chhung rili ngaihtuah te ka tel ve em le rei lo teh tal ka tel ve em le rei lo teh tal. Suang tuan a luah tu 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 che kar a ka tan par vul ka nghak reng che rem ve se pawi ngaihtuah a beiseina nei chungin i tan ka hlan a ka hun leh ni min nghilh suh aw lungrun a riang hi kawp te leng leng dang te leh si ar te khi. Mitmei ven ngai zirtirtu Zirlai dahna hnar a ngai si duh tu ka aia naupang mah ni se ka duh a hnu a hmel tha nge a lai mitmeng hmel mawina hmang lova sawisel bo thik tu an tam a rualpui ten min A do buaithlak thin a hle. tawk chiah ang ngo Thil kan ka sawi kal char char a record emaw kan tia khulai bung hnuai ka tlanna te kha a nalh vei nena aw hmel a lang chiang bawk si a background a nalh bawk si Uhuhui! Camera ka on ringawt a, ka record leh thin si lo a, buaithlak em mai. Ka hahthlawn video siam chu a exor a hrim hrim chu a tan chuan a tha. Amah chu recording lampang hi ka lo ngaihsak thin si lo a, khung lai bung hnuai ka tlan kha aw, a footage kha nalh dawn nen a, mahse Engmah lo mai ah kan chhuah ta a ni. Pawi lo e. Pawi pawh kan ti chuang lo. E video ringawt hi ni lo exor hi tha. E khaw chhung kulai khan ram ar hram ri ram ar hram ri tih te awm a ti te ik ik an tia. Khang te kha in hre phak nge maw te ka lo tia. Ka lo sawi ve a. Marawh chu in hre phak dawn lo nasa mai. Video ka lo on reng reng hei nen. Kan awmna hla tawh viau aniang. Ram ar hram ri te kan hria ka tia. Hui ham ram ar hram ri te hriat ka tia. Marawh chu In lo hre dawn lo nasa chhan chu ka record lo a, tunah hian ka record chiah a ni. Aw tunah hian ka record chiah a, aw hahthlak ve hle a ni. Hei ni a la sang tha a, darli bawr vel a ni maithei a, vawiin chu khua dur char char a tlai lamah. a rawn lang leh chiah a ni maw a hahthlak lutuk a tlan pahin hah deuhin thil a sawi char char a engmah lo in record leh lo a tiang vel kha a nia amaherawh chu pawi lo ti tawh mai ang aw video dah tham te kan la ang em maw ni. Hui ha hei ha kan tleirawl lai va ngaihawm thin ve kum 18 19 chho nih lai na neih ngai loh lai fit zek zawk lai maw enghelh neih loh lai te kha ngaihawm mang e tunah zawng. Aw chhuk kan thleng ve dawn ta. Chho kan in pump ngat ngat hnuah chhuk kan thleng ve leh dawn. Chhuk kan thleng ve leh tan. Hui ham, hei ham. Lenlai rual lo tih chu ka tawng atan chung ka thinlung zawng hi ka hawng hun rei tak atan nang ang hi ka zawng leng te min chhai sen mai lo se Dun a tin reng ka hlan nun a che Sirah a hnawl mi la val dang Ka lo nghak dawn che ring rual i nih hun Hun tir che ka chak in neih zung hun Kawngah kan in hmu thut a zak a biru Za pawh hre rual ve tan tawh a in pal a tlu Keipawn a ruk thawvin meizial ka la zu Khawi school ah nge ni a in admit Yes ka kalna school ah ngei a va han hit Kam Kam, come and take a seat Ka star te a ni kha veng him rawh u aw Ke chhun chawfa khun a ni ka hmuh thei hun dar a lo ri Hmeltha duh a buai reng reng min run hlawm A harsa ngaihzawm nei thei lo tih meuh a an thu zawm An ni zel tho staff te leh zirlaiin an lawm Ka duh em avangin kut tum tam ka dawng Kal bosan nei tum lovin nitin hian ka zawng I tan Chuan englai pawn ka thinlung ka hawng Ka hre tan tawh deuh a nala ti rawng Kawngfal tum an awm ang tih hlau reng rengin ka phi A ni lo ang tih ka hlau si a ka ti School banah a thiante nen kan inkap a ti Sakei bu ka luah ka luah I tan he hla hi ka phuah ka phuah A pu zawlah zan 30 a riah a riah Tlai tin i tan lehkha thawn ka ziah ka ziah Duhna tangin hmangaihna a lo piang a nih hi. Lenrual zingah pawh a danglam fal a nih khi. Damlai par hi tlan dun in aw Kawp ten an in di en rawh saw I chhung ten len chhuah an phal lova maw Leng dang min chhai san mai lo la Dun a tin reng ka hlan nawn a che Sirah hnawl mai la val dang Ka lo nghak dawn che rim rual in i hun Bun tir che ka chak in neih zung hun Keimah hi a lawm hmang ngei ngei tum a sa pel Ka nghak deuh reng asin mahse min kal pel Kei chauhin ka pel lo val dang pawn an hel That lo na lai ka hmu lo engvah nge in sel Ka nghak hlel ka van nei chuan ka ring a ka nei thei Phone call erawh kha kan in tawn khat hlei An aw awm an unau in an in ngei Aw chan lo hlau in an ni nasa tak mai a ka beih School chawlh awm miah lova school thulh Kar tuan a kal pawh ka peih a ngai si Hmeltha chu a game khelh Min pui teh vawiin a na na min chhuahpui teh Ka ngaih teh reng che nen i va han reh That lai vang lai i kiang a hmang ralin Thu han chah duh che ka nei asin tin Nang lo chu beisei dang ka nei lo ti chung zelin Thu ngaihnawm ngaithla turin i hmaah ka rawn ding Biathu lah nang turin kei chu ka hmin Duh tawk mai teng ka hah ka peih tawh lo peih tawh lo ka hah em mai hahthlak em mai tian ke hian nawr ila maw ke hian nawr ila a hahdam zawk khi sawtah mi pasarih thina pel atanga vawikhat chiah chawl a pump char char chuan maw Keini ang min fit lo tan chuan ngaihna awm lo a ni. Aw lo hrethiam ru bazar chho Pu Lawngawma te guest house atanga bazar chho kha nawr leh ngai mai thei a in pump tuan peih lo ang. Sawlai sawn tui ka inhang a. Leng zawng zingah hian i mawi ber vang sang a mawi tel ka eng arsi. Ni ai chuan maw ERC i mit a mawi star ni ka duh a ni Ngaihtuah lo che hian ka awm thei lo a ni Tiang min sawm teh engtikah ngei her chhuahpui dawn duh thusam Shooting star ka duh thusam kengtu RC Awi aw i hmelthatna leh duhawmna I siktu che ngaidam a, i awm lohna hmun a piang chu khaw harhna Hmunawm a awm lo, i awm loh hian ka ṭuampui ang che chak lohna I nei ve si lo ṭhat lohna ka duh leh ka hmangaih ber Siamtu tih lovah chuan hlim reng ang che aw, nui reng ang che aw. Eng zawng zingah hian i mawi ber vang sang a mawi tel ka eng arsi ni ai chuan maw I arsi i mit a mawi star ni ka duh a ni Ngaihtuah lo che hian ka awm thei lo a ni Tia min sawm teh min pe lei thinlung Min hlan ve la hmangaihna lungngaihna min thlen lo la ka pe ang che hlimna Ka patsan lawng che tha hian arsi patsan hma zawng Kut maiin ka chelh lo che a ni asin ka thinlungin ka ngai vang lo ka thinlung neitu.